Chibai ve kule tuntuma kan clear ho tur chu forgotten kumsang ni som pasari kumati chwa khani kumsang ka zakwa som kwa pasari kumvela thil thleng anga chanani a movie bultan na chuan mi toemo andop lai ri alo lang ma sabera tlerol pakhat jin suk chu anchung kwa motora chuangin alo hara jin chu anule pa le au mi pa yu suk tenen chuangin anchung kwa chu inson an tum te alang theya anin son tur lom nan yu chuan jajang mian e rota anin thar turan ba thlen chuan jin chuan chu in chu avoi khat mu na ni ma se a mu to nu anga ti hle a chu tiang che a chu in ma ding to chuan in shiani alan dan chuan jin unaw pa chu elementary atangin an class a thiam theiber ni chhochar charin university thatta ka tangin azo boka thil dang thiam tam tak ani boka wangin nulalama po atlana le bokani meya zulawa zo in lobok chuti line ji nai ro zir line na ran ve pa ngai tak ni in ril buai zeu zeu anei thin boka wangin damdoi ai reng thin thung jinatan chuan a u chu anun buar chuar takkara ain chuan ve theina kong khatani kumliam ta iu chu car accident to wangin ake bai pha ama in lo la to ten room dangan lo ti ol lo wang chuan jin le iu chuan room anin tro mangai dona an bungrwa te an thia lu lai chuan mi pakhat chuan jin abula awu chu awu ani ti makati tholo soya zanya elai chuan jin chuan in chung room ro ka tang chuan thom ring taka sia a ma se chung te chuan chu tiang thom an chat ve lo tho chun soitlat zan rei dewa chulai room atang chuan thom chile in va en fia tumta a ma se lu ma chuan awu chu ron langin pona kalkwal turin hruai ta zoka ro asur kara chuan anin bul hnaya tlang chipa lonin an hoi khothonga iu chu apain ron bia in jin chu lo ho har lo turati na kalsanta a aun hena chuan a ho wat tur thoin tiama a ho konga chuan iu chu mi parwalin ron hwalin kidnap antuma ma se jin chuan ron mumanin awu chan tur chuan atlan ngala ma se mi swal ho chuan an man ta thawa jin chu hlau thong taka hoin anule pa ti chu vashilin ni khoshelovin a om ngala amumanga chuan toimon na sataka andop lai mu in thantla luamin a har chhuaka apa ngai deuh nu chuan detective tinen chuan in bia in kidnapper Steven number chu ashila ma se detective te chuan chutiang number chu khoya ma an mu lo thon lo shila ni tam tak ral nuwa po chuan an chung kwa chuan miswal te laka tang chuan engma chanjin shatan la nei lo jin chuan room pakhata tang chuan thom la sherengin toimon dop lai chu amanga aman chun zom reng boka maktak main ani som pakwana chuan iu chu him takin aron letli a ma se ni som pak ko chunga thil thleng chu engma sha ta nei to lo doctor te chuan amnesia chi khatani thu soin asha chwale hun ngak top turin thon rona chumi zan chuan jin chuan iu chu ina tanga achhuak rulai mu a atuka chuan jin chuan anxiety dam doi chu athau palwangin ei lawa tuk thwana nei lai chuan jin chuan iu chu ama zana achwa ruk chungchang chu zota ma se iu chuan achwa ruk lo tholo soi ve thung jin chuan iwa chuak tur bai mi alawa kallai chu athli ringa chumi zan chuan jin chu ale khazirna do kana alo mu hela iu po chuan pon chu aruk alo tum le mek bok tun tum chu iu chuan jin chu amu hil nge ni ti chian nge tumin pencil mor zum chuan amit zona atina iwa chu anu chuan jin chu ron harin au chu taxi na zui ru a bazar mun trop tak kota chukin mezia tan pa chuan in chung lama pana ami zianen chuan ein person hle ome mi pani biain chumi te chu ama a detective anga ron kalte khan loni jin chu ron muin iu chuan muang chang in ni khoshelovin asiam ta a atuka chuan jin chu ale khazirna do kana muina hara iu chu khuma chuan lo muin makati ema wang chuan bathroom a engkal nan ngala iu chuan jin chu engwanga engkal khum nge ni ti azo chuan ama zana thil thleng chu ashil ta a ma se iu chuan enga vak alo ngai lo jin chuan mumanga nei le alo ngai sakmaya ma se jin chu atran na nga ya atang be tlat thung si iwan inga tan ma angai vak lo nu chuan bathroom atang chuan aluminium pipe nen aron chhuaka iu chuan rang taka lo tuk dolin jin chu beng da ya tuma
pencil atanga taxia azui ruk thleng chuan thil thleng tak tak ani lo ti ashila adam doi ayem ti te zotin amania adam doi ai lo chu hre chuakin ain beng dai vele ta thunga iu chuan a chua main dam doi ai tir te te a iwa chua nu chuan jin chu lekha zir tura kal le in ama zana pencil mor tla chu amo a jin chuan iwana bumti shain anu chu thil thlendana shilta a anu chuan apa shila lo tuma mase jin chuan thil omdan sha chian phota shil a rot ta chawa mase chu mizan chuan jina noin iwane na achung changan soilai shiru a jina chuan achung te tak tak lo ni lovin achung te anga oman ni ti a hre chuak ta a chunu chuan pona jina thom chu shain man mo takin jina room chu en fia tuma mase jina chuan a hun taka a khum chu thleng man ta hlo a chua san le nu chuan tukvera tanga chuak ru in a ke ti nat pha a pona chuan a pa chu tokin anu poina ron fin ve ta thuaya apa chuan jina chu kal lo turati in jina chuan nam sonin atan chita a anu chuan turin mi atir ngala masian man main police station thengmana thilom dan te chu police ho te chu shilin an database a chuan aming chuan hanzon saka alandan chuan jina chu kumsang ka zakwa somsari pasaria piangin kumsomli pakhat mi ani to a mase jina chuan kumsomni pakhat mi ni nein soithung police pakhat chuan engkum ngen man me kan zo chuan jina chuan kumsang ka zakwa somkwa pasari ni ti alo shila mase officer pa chuan kumsang ni som pasari ani to thulo shilin jina makti chu hoi kwalin thil thar tam tak tablet le smartphone te LED flat TV te muin South Korea president Moon Jae-in le US president Donald Trump te anlo langa jin chu dar thlanga in enin kumsomli pakhat mi nge lo ni to te she theya makti taka anin lama le te in achung te wazo fya tumani ina chuan music ring taka in play sha in room pakhat chu twal ta na mun siam chopa an lo thlaka achung te chu lo langin a unaw pa yusuk chuan jin an hena chuan kumsom ni liam ta a keirol pakhat le no pakhat chulai muna tha an ni tho chu shila police ten kumtam tak chung twal thatun zon mu lo wangin case chuan zuiral lama pan tak wangin mithi chung ten iwa chu twal thatu zong chuak tur chuan an ruai lo ni twal thatu chu jina lo ni in hunkal to lo langin jina chu ruk bole soisak ni in twal thatu ni ti in puanti ran tuma ma se a in puang do lo psychiatrist pa ka jina pa anga changchuan jina thil ton chu arap thak em awangin asiat na hlo thu soin kumsang kha zakwa somkwa pasari kuma anun himlai bera chuan hruai let le in twal tha na thlen hun laia an le tir le a thil thlen dan kim changsha chwa tir le a engkim sha chian an tum alo ni engkim pa ngai taka ka line iwan kidnap lai jina na mu atang khan anthil ruwa man na chu boy tanin iwa chu mi bum banga man jok ni in ni som poko chung jela atang alo ni room atanga jinan thoma sha thin po chu investigator then khatte thom ti rik palalo ni tun ma huna tang chuan tun huna lo let le in iu chuan jina chu poi soilo mi pani nun na alak wang chuan tor tir ngei tumin adu nu mun panin aphur chuaka jina chuan poi soilo ni ti soin vena tang chuan a zuang chuaka iu chuan zuin accident a to pha ta a jina po mi ron su vele in kumsang kha zakwa somkwa pasari malama ashiat na nei let le pha ta ni film bul tran na lama kan mu to ang khan jina chu anu le apa le au iu su kanen motora chuangin accident an to ka anu le pa chu thingalin au nau pa chuan liam na tak atwara jina chuan iu su ka in zaina tan sum tam tak momo in Asiarama finance lak chat lai lo ni bok nen hun har sa tak atong ta a online ten na anzonga maktakin to ti shat lo hian ron bia in mi nupuya thatani chuan poisa pek arun tiama no pang pane ro atina torani lo thungani chulai in avathlen chuan achia le thasha na chuan ti do le lovin kalle mai tuma ma se nu berle afanu chuan ron muthutin an pani chuan an outawak maya jina ham hailu tuk chuan an pani chuan athat taringot mai ne an no pang ber mi pano pang chu lo chuakin jina chuan vamule turina lo shila ina chwa san dona chuan jina chuan a u naw pa yu suka doctor te inani ti hri chuakin
chupa tu ti a chiat lo yusuka doctor mutur chuan kalin engwanga chung kwa tha dunge ni te wazota doctor chuan sumhar satna wangin atlak chhia thule anu puiminga insurance policy tamtak alak chwa thote afate wa vailo nana chu tianga ti ni tho cho lo shila ma se fano tha tel ve wang chuan yusuka po chu adambik lo tur tho lo shila insulin doctor chu atla hlum paltani tun huna letle in jina chu dam doina ron hara tlangwal jina tu po lo dam chuak ve in jina chu tur manga tha lo tuma ma se jina chuan ashiat na nei letle to thu shilin chupa chuan kumsom ni liam ta ami pano pang anu le a u tha nuwa a tha ve tak lo kha ni thu soin a chung te thi nuwa alaina ten an poisa zongjong lak sakin nu cham ina selian tura an kalsan thu soya engwanga that ve lo nge ni ti zotin twal tha na kha apa ti tirani emti azot buka jina chuan ril run taka dot soin ama ti vekani tho shil ma se chupa chuan awoi chuang lawani jina chuan twala thati chuin pomin tur chuan ama le ama injectionin athita ni chupa po chu chung ti thidana sha tak nu chuan damdoin tukver tanga zuang thla in athive ta ngala kumsang kha zakwa somkwa pasari kuma thil thleng lo langin jina ti chung kwa chu tui khwa kalin jina chu mi pano pang pakhathian lollipop pe ka lo tuma moi nai ta ka lo nialin mi pano pang chu achung te bula tan le le ta daya chumi te chung kwa chu doctor te chung kwa kha an lo ni renga khati zong kha he movie kan clear how tur chu ni a story in culture dan kha in lo sha thiam sham ka be se